History hi literature ti hosatu ni zia hnam hrang hrang literature atangin a hriat theih a. Keini Mizote ngei pawh hian kan history hi kan thu leh hla lo pian chhuhna hnar a nih zia chu kan hre theuh awm e. Mizo history a thil thleng rapthlak tak Khawnglung run pawh khan nasa takin Mizo literature a ti hosa a. Kawng hrang hrang zingah hla tha tak mai sap hoin balat an tih huang a mi. Thawnthu hla tha em em, Thang thar te duh leh sak rawn, Pu Lalthlamuana Khiangte, LT Muana te hriat lar phuah. Khawnglung run hla chu zaninah hian thiam ang angin kan hrilhfiah dawn a ni. A hmasain he hla tha tak phuahtu Pu LT Muana Khiangte chanchin sawi lawk ta ila. Pu K Rokima late leh PF Lalneihthang'i late te fa sawm zinga a upa ber dawttu niin ni 12 August 1995 khan Pu LT Muana Khiangte hi Thingsai khuaah a piang a, pianpui unau mipa pali leh hmeichhia panga nei ni. Zirna lamah PU a zo a, BA a zirlai. Kum 1978 khan sawrkhar hna thawkin a hun tawp. July ni hnih 2018 thlengin Forest Department hnuaiah Research Officer hna a thawk a ni. Pu LT Muana Khiangte hian hla 88 lai a phuah a, chung zinga 71 chauh chu chhinchhiah theihin a awm a. Hla phuahtu dangte ang lo takin hla a phuah reng reng hian a thu a siam hmasa thin a, thil sawitu ber nia a hriat avangin a ngai pawimawh em em thin a ni. A hla phuahte hian Zoram a deng chhuak a, a hla lar zual deuh deuh te chauh sawi ta ila, Khawnglung run tih te, Hlimlai ni tih te, Chukchu ri kur tih te, Bumthiam mi u tih te, Ho e mai, Zun ai ang vial tih te, Sudden Muanga tih te leh DI Noni, Thiante U, Famchampui, Hmangaihna Tuipui, Zoram Nuam, Nui Hiau Par, Em Ve le, Em Ni le tih te leh Sensiari tih te hi a hla lar zual deuh deuh te an ni a. All India Radio Guwahati-ah leh Aizawl-ah te zaithiam hrang hrangin an lo record tawh a ni. Heng a hla te hi A thianpa Pu Ramhluna Hnamte te, Vanlal Hmangaih te leh Vansangkimi te Zira Hnamte te leh Laltlanthangi Pachuau te leh amah LT Muana Khiangte leh a thianten radio ah hian an record a ni. Pu LT Muana Khiangte hi mi lungleng thei tak leh khawhar ve thin mi a ni a, sap hoin nature lover an tih ang chi te pawh niin a lang. A bul vela thil awmte chu a be nghal mai zel a, a thil hmuh leh hriatte chu a nunah nasa takin thu an sawi thin a ni. A hla pakhat, Chukchuri Kur tihah chuan va thu thlam tlaitlana amah chauha lo fu vang mai chu hmu a, tihian va thu chu a han be mai a ni. Aw thu va nun nen Chukchuri Kur, keimah iang awm har i nih ve chuanin, Zuangin rawn tum vel a pial leiah lunglen thu di zaiin i hril dun ang, tiin va thu thlam tlai tlan a, amah chauh a lo fu vang mai chu mihring biakin a be mai a ni. He hla chuk chu Rikur tih hi All India Radio Aizawlah Vanlal hmangaihin a lo record tawh bawk a ni. Pu LT Muana Khiangte hian Mizo chanchin hi a chhiar nasa hle tih a hriat a, ṭhangtharte hian kan pi leh kan pute chanchin hi hria se, An nun mawi leh tha te hi chhawm nung zel se tih hi a duhthusam ni te pawh hian a hriat a ni. Zawlbuk hla ah te, Thingsai Lal Lal Buana tih ah te hian a duhthusam chu a tar lang a. Kan pi leh pu te hun laia tawngkau chhiah te pawh a hre hle ni tih a hriat a. A hla atang hian zir tham pi leh pu te tawngkau chheh kan hmu a ni. Chalkunga leh Thanghniangi thawnthu kan hriat thin chu Khawnglung run hla ah thangthar te tana zir tham khawpin pi leh pu te tawngkau chheh a rawn zep chhuak bawk a. Amah Pu LT Muana Khiangte kut ziak atang ngeiin Khawnglung run hla hi kan sawi fiah dawn a ni. He hla lo pian chhuahna Khawnglung run chungchang erawh hun kan ngah dawn loh avangin kan sawi vek hman dawn lo va. Hla kan sawi fiah zawh hnuah tlem te a tul chuan sawi kan tum dawn nia. He hla Khawnglung run hi kum 1978 a phuah kha a ni a. Hla tlar tin hi sawi fiah kan tum ang a. A khaikhawmna kan sawi leh anga tichuan hla thu har zual hrilhfiah kan tum dawn a ni. Hla sawifiah hi thil na mai a ni lova, thil harsa tak a ni a, hun chep tak karah phei chuan thil harsa ang reng tak te pawh a ni a. Amaherawh chu zan inah hian thiam ang angin sawi kan tum anga ngaithlatute lam pawhin hriatthiam kan lo tum dawn nia. Changkhatna sawi tan nghal ta ila. Hmanah Zofa lungduh lenna vang khua, hmanah Zofa inhmangaih tak te hlim leh lungrual taka an lenna khua tihna a ni. Thawnthu hlui mi hril chang tawh hnu, miten hmanlai thawnthu sawia an lo sawi thin tihna a ni a. Lungrual ten chawngchen par an lawm lai tih chu hlim taka chawng an chen mup mup laiin tihna a ni a. Bawmzo ai chhung hrangin romei an chantir e. Pawi leh fanai ral lo lianin chu khua chu halin meikhu ah an chantir zo ta tihna a ni. Heti hian khaikhawm ta ila, Hmanah Zofate hlim taka an khawsakna Khawnglung khua, miten thawnthu ngaihnawm sawia an sawi thin, lungrual tak leh inhmangaih taka chawng an chen mup mup laiin, fanai leh pawi hnam ten runin chu khua chu meikhu ah an chantir ta. Tihna a ni. Hla thu har tlem sawi fiah ta ila, lung duh tih chu hmangaih, duh, iai lo sawina a ni a, vangkhua tih chu khua sawina a ni a, chawngchen kan han tih hi thangchhuah tura thil tih tul hmasa, khawtlang, nula leh tlangval tana hlimna hun an siam kha a ni. Tichuan, Bawmzo tih chu pawi hnam sawina a ni a, Aichhung tih chu fanai hnam sawina a ni. A thunawnah. Kal leh ta ila, pual lenga cho lai di lawh leng siali tih chu tlangval hmel tha takin a hel lai nula hmel tha chu tihna a ni. Tuah remsa khuan dim run sang kai nan innei mai tura thuthlun vek tawh laiin mahse van chung chin lengte nu an hruai e, mahse chhiatna na men lo a lo thleng a, nula chu an hruai ta si. Pual chang hmul di ngai a ṭahna aw khawnglung rum. Khawnglung run chu tlangval a di a hmangaih em em ngai a, lunglenga a ṭahna a lo ni ta tihna a ni. Heti hian khaikhawm leh ta ila, Chalkunga leh Thanghniangi chu innei mai tura thu lo thlung tawh. Hlim taka khawsak dun hlan nghak hlel taka an awm laiin an chungah harsatna na men lo a lo thleng ta a, Thanghniangi chu salah an hruai ta a, Chalkunga tan chuan Khawnglung run chu a hmangaih tak mai ṭhentirtu a lo ni ta tihna a ni. Pual chang hmul di ngai a ṭahna aw khawng lungrun tih laia pual chang hmul a tih hi va pual hmul sawina ni tho mah se he hla phuahtu hian Chalkunga a sawina ni hian a hriat a ni. Va pual hi sava ropui tak mai a ni a, a hmul hi a ṭial ruai ṭhin a, chu a hmul ṭial ruai mai leh mawi em em mai chu hmel ṭha leh mi ropui te tehkhinna atan an lo hmang ṭhin a ni. Hla thu har zual sawi fiah leh ta ila, pual lenga Ti chu tlangval sawina a ni. Cholai di ngaihzawn mek, lawh leng kan tih chu nauban chi khat, nula hmel tha hmehbelna atana a hman a ni a. Tuah remsa tih chu innei mai tura inrem tawh sawina a ni. Khuan dim tih chu pasal nei, khaw danga pasal nei tih te pawh nen chu run sang, in, kai nan, len nan, chun kai nan tihna a ni a. Van chung chim tih chu chhiatna na men lo thleng tihna a ni. Lengte nu a tih nula sawina, Thanghniangi sawina a ni a, Pualchang hmul tih chu hmel tha, intlang tha teh khin na a ni. Sawi tak ang khan va pual hmul hi a mawi em em mai a, hmel tha teh khin nana hman a ni thin a. Mizo nula hmel tha tak mai Chhingpui phuah nan pawh Senhri par iang ka chhak bawm zo daiah Pualchang hmul ang ka di in thlau e, in lawm lai chhing her mawi Pualchang hmul ang in thlau e tih hla te pawh lo awm tawh kha. Chang hnihna sawi leh ta ila, ram tuan chhuih thang val dai kawm hrut velin tlangval chuan dai pawn dai vel te chu a fang kual a, a di thang hniangi a au ve, a ngaihzawng thang hniangi chu a ko ta vak vak mai a. Suih lungphang i di zun lunglenan, ngaihzawng ngai lungleng chuan lungphang takin lamtuang chhui mittui nen di ngai a kiu vawng vawng. A di kalna kawng ni awma ngaih chu chhuiin mittui tla chungin a ngaihzawng ngai lungleng chu a tap ta vawng vawng mai a tihna a ni. Helaiah hian suih lungphang i di zun lunglenan tih hi a phuahtu phuah dan a ni a. Kan zaithiamte leh sawifiahtu dangte hian lunglenna tiin an sawifiahin an sa thin a, a dik lo a ni. Phuahtu phuah dan a hla copy ah chuan Suihlung phange di zun lung lenan tiin a phuah a, a dah bawk a ni. Tihian chang hnihna i khai khawm leh ta ila, Chalkunga chuan lungleng takin Thanghniangi zawng chuan dai vel te chu a dap a. Thanghniangi chu a ko a ko a mahse chhawntu an awm mai loh vang chuan Chalkunga rilru chu a ha em em mai a, lungleng tak chuan a tap a tap ta a ni. Ram tuan tih chu ram vak, ram kal tihna a ni a, dai kawm tih chu dai vel, in bul vel sawina te pawh a ni. Kiu tih chu au, tap tihna a ni. Chang thumna, Dan rual loh than. Thanhrang Sial Iang Chalbuanga, tuma dan rual lovin Chalkunga chu Lentu Zodo Ralhrang karah ramhnuai ral hlauhawm tak awmna hmunah chuan Haulai Siali zawngin a au e, a ngaihzawng a duhlai zawngin a au e. Chutin buk thlamah Thanghar tui luan dit tawng e. Tichuan thlamah a ngaihzawng hmeltha tak mai chu a va hmu ta e, tiin a ni. Tihian khaikhawm leh ta ila, tuma dan zawh rual lovin Chalkunga chuan ralram, ramhnuai pik leh pilril takah chuan Thanghniangi chu a zawng ta a. Vanneih thlak takin thlamah chuan a ngaihzawng hmeltha em em mai Thanghniangi chu a hmu ta a ni, tiin a ni. Sial iang ti chu sial ang, sial iang Chalbuanga an tih hian, Chalkunga tum ruh lutuk mai, Thanghniangi zawng tura ral rama kal tum, amah chauha kal tum, tum ruh tak mai engmah in a dan zawh tawh loh. Sawina atan khan Sial Iang tih hi a hmang niin a lang. Chalbuanga tih chu tlangval Chalkunga sawina kha a ni a, Lentu tih chu ramhnuai sawina a ni. Haulai Siali a tih chu a ngaihzawn mek nula Thanghniangi sawina kha a ni a, Thlanghar Tuiluan tih chu hmeltha, nula hmeltha sawina a ni. Tichuan helaiah hian dan rual loh Thanhrang Sial Iang Chalbuanga tia changthumna tlar hmasa bera hi kan zaithiam thenkhaten dan rual loh Thanbuang Sial Iang Chalbuanga tiin sa a, a dik lo a ni. A phuahtu phuah dan chuan dan rual loh Thanhrang Sial Iang Chalbuanga ti tur a ni. Changlina, Khalkheng ram loh zawh tluang chhui kir lehin rambua tawh Zawh zen zen tawh loh kawng chu zawh let leh in heti lai khal kheng tih hi pawi ram bua a sawi na a ni. Amah ngeina e a sawi dan a ni. Chu chu pawi ram bua ka sawi na a ni a ti ni. Tiau lui hrang in thang hniang lem pil e. Tiau lui lian rap thlak takah chuan thang hniang hi chu a tla ta a. A pawi em damlai kawl eng nghak a, a va pawi tak em hlim taka awm ve hun tur nghah mek lai a. Famzun leng ngaih chaltuai damlai khawvel reng zawng Thihna zun zamin a phuar mek Chalkunga damlai khawvel chu heti hian khaikhawm leh ta ila. Chalkunga leh Thanghniangi te chu ram hnuai mi ina an zawh zen zen tawh lohna pawi ram bua chu zawhin an haw leh ta a. Mahse, Tiau lui lian rapthlak takah chuan Thanghniangi chu a tla ta. A va pawi tak em? A hmangaih tak boral ta ngai reng reng a Chalkunga'n khawvel a han hmang mai hi le tihna a ni. Hla thu har zual. Sawi tak angin Khalkheng tih chu pawi ram bua amah a phuahtu ngei sawi dan a ni. Ram loh zawh tluang tih chu kal ngai lohna ram, kawng pawh awm lohna ram hnuai sina a ni. Hrang tih chu lian, hlauhawm tihna a ni a, fam tih chu thi tihna a ni a, fam zun leng ngai tih chu mithi ngai tihna a ni a, chal tuai tih chu chal kung a sawina a ni. Awle, tikhan a hla chu kan sawi zo ta a. Thawnthu thenkhatah Thanghniang hi dam leh angin sawi a ni thin a ni. Thanghniang hi Tiau lui lianin a len bo a, a ruang pawi Chalkunga hian ni ruk chhung Tiau luiah hian a zawng nia sawi a ni. A ruang tak ngial pawh chang zo lo tu, Chalkunga dinhmun khawngaihthlak zia hi sawi fiah zawh chi pawh a ni lo va. Beidawng leh lungleng taka an khua a thlen hnua a chanchin an lo zawh lai a, a chhanna hla te hian Thanghniang dinhmun chu a sawi fiah chiang hle awm e. Tui lo lian e, hnawm tui thang lo lian, ka lungdi tiau lui a chang ta e, tiin Chalkunga hian hla a phuah a ni. Tichuan a thianten Chalkunga lungleng hnem tuma zu inpui an sawm tum pawhin hla bawkin a thiante chu a lo chhawm leh ta a, Ka lungdi e, tiau lui a chan chuan chawltui ning zu ka dawn thiam lo ve, tiin a lo chhang leh mai a ni. Thian kawm zai a rel lo va, lungleng leh khawhar takin a hun a hmang thin a, a nu chuan a khawngaih hle mai a, nupui tal nei se a hlim deuh a beisei ni. Amaherawh chu nupui nei tura a nuina a fuih ngial pawhin hla bawkin a nu chu a lo chhang leh si. Tualah leng dawn tuai tam e, ka nu Thanghniangi lo chu kei dang ka lungkham an awm lo, tiin a nu chu hla in a lo chhang leh mai a ni. Mizo history a thil thleng rapthlak tak khawng lungrun hi Kum 1954 vel a thleng kha a ni a, Khawnglung run hi Mizoram chhim leh hmar indo kum 1956 inah hung chhoh zel a ni. Khawnglung run rapthlak tak bul tumtu hi Fanai ho leh Sailo Lal Vut Tai a ni mah se, an hming sawi lan a ni meuh lo. Khawnglung runtute chu pawi ho tih a ni fo thin a, Khawnglunga Fanai Lal lo va awm fintu Lal Thuama khua ten an tawngkam an sum kar loh em avanga thinrim Fanai ho chuan hmar lam lal Vuttaia chu sawmin khawng lungrun thu an relpui a ni. Vuttaia te lah chu chhim lam run thei hun melh rana lo inkau an ni bawk nen. Fanai ho an thurualpui thei tur chu an lawm em em mai a. An ni mai bakah Tawlthliah i nuṭa te ho Thlantlang leh Lungzar lal te an pun bawk a, Khawnglung an run ta a ni. Nunau tam tak salah an man a, Khawnglung runtu tiin pawi hote chu sawi an lo ni ta a ni. A nihna takah chuan Khawnglung run kan tih fo thin runtu hi Fanai ho leh Sailo Lalvut Taia te an ni. Hun kan ngah loh vangin chip chiar takin kan sawi hman lo va, he hla tha tak mai Khawnglung run avang chauh pawh hian Pu LT Muana Khiangte hi Mizo hnam awm chhung chuan a hming hi a dai tawh ngai lo vang. Tin, hla phuahtute hi an hlu em em a, an hla te hi kan roh sak a, thangthar lo awm zel tur tana dik taka dah that sak te hi kan tih mak maw ni a, a phuahtuin a phuah dan dik taka kan lo sak sak te pawh hi zaithiam tena an tih tur ni te pawh hian a.